Tunlai hna pawh eng nge thil hi a zawng vut vut mai thin a, kan mistiri pawh umm cut uluk e thin a, cut uluk hi ngai thin a, cut a lek chuan a dik thei mial a thawl chuan hnawh a ngai leh thin a. Hahthlak thin a ni. Hetiang chhuar hi pahnih ka siam a hei hi a tawpna a zawhna a ni a, a rinawm turah an ngai phawt mai la, an hmun hi a reng bik lo a, chhuat te hi a rual rem lo tawp a, cross siam ata tawh vek lo let leh bum zel a. Min ti buai thei khawp mai workshop lian an din hluah mai hi ka chak khawp mai umm second puitlin ve thei zel a Pathian zara lo awm thin khawp mai hun awl hi a thei ang angin ka hnawh khat ve char char a thil tangkai tih nan taksa te ha ve deuh thin mahse a lawmawm thin. Theihtawp theihtawp a kan hna kan thawh hian hnuah hlimna a awm thin a, hei pawh hi tangkai takin lo hmang sela tah hian an inkarah hian Deuh tak emaw min zet phei zel dawn a, sawi tawh ang na hnuai bik a hi chu fix drawer tur ang deuh a ni a, note a feet riat a sang a ni a, feet feet nga leh chanve vel a hlai a ni. Umm ruah dum nalh thei khawp mai a ni phawt u le. Umm ti hian dur tlangah chuan ka han deliver a tah hian umm pheikhawk bawm turah te hian ti hian plyboard deuh a tar ten a tiang a hnuaiah hian fix fix drawer ang deuh hlek in thawmhnaw stock nan an hmang dawn a ni in lo dawr ve theuh dawn nia.